Zibei le vek ule manlai kan pi le pute hun atang to a mun poimo tak lo chang to le voin thleng po a mizo te ran ngai nat ber zinga pakhat ui hian kan nuna mun thuk tak achang ti ila kan sei sual tam kherin arin omlo in veng tu atan kan man mai ba ka mel malaka min hum him tu atan kan mang fo thin tuntuma chon khovel police ten tangkai taka anlo man thin K9 dok chan chin tlang pui in bel chiang thuak don te ang K9 dok tia kan hriat lar hi Persian lalro pui aro pui em wanga jaksi suan the great anti khan BC Zali somriata Greece ram arun tum khan alo mangdai to a tin ai kupta sipei te po in do na tuala thucha keng tur le sipei rena hun veng him turin anlo mang to thina ni ai kupta sipei te hian han kai throya misol man tu atan an mangai lo ti retel ta ila kum zabi som palina toplam khan Scotland rama tangkai takin uita hi anlo mang to a police anga mang phasaber ram ero France ni in kumsang khat zathum khan France police ten Saint Malo a longchol na huna misol man turin anlo mang to ani hei hi police na tho na atana mang phasaber ram ni a hriat ani kumsang khat zasari somsari khan tangkai taka uian lo man to chu anti top zui le ta a heti hunlai hian England po ui mang masaram anga soi anni thin anni ero engting chin nge anlo man tangkai ti ero han chui zon tur om lo thung hun akal chho zela ram hrang hranga sualna apun chho tak em awangin training mumal taka kalpuya K90 mingpua mang masaber ram chu Belgium anni thung an rama sualna tudai turle poi khoi tu te man chuak zung turin Belgium Police Department pakhat chuan an office ki anga e turon zong bizoten ui chuang kan ti te chu an mani pui tura man tangkai thei an ring le a Police Commissioner Evan Westmall chuan police officer te in deilo na chu remchanga la in mayor nena an office ki anga e turon beisei ui wak vai ho chu training nei phal sak tur chuan ziakin athlena adil la chu ti hlo tlin sakin Belgium rama khopakhat gen rama chuan kumsang khajaria songpo pakwa khan K9 dog training facility masaber chu tran anita ani hei hi K9 dog ten training an nei masak na berni in he mun hi tun thlenga K9 dog training na thaber polangai alani police ten uluk taka an training chu K9 dog te chu tual chunga police ten an mangtang kai zui hle a Belgium police tetan na thatak tho sak halin police lama anin deilo na po nasatakin aphuruk pha hle ani Belgium police ten K9 dog hlotling taka an training chu tir chu an tangkai pui hle reilo te a Europe rampuma adar chuak ngal thuaya Germany sarkar point an police ten an man tangkai ve thei nan ti in an rama ui chi hrang chu en chinna an nei pui ve ngal thuaya chung ui chi hrang te anen kwal hnuwa atopa chon beram veng tu atana an lo man thin German Shepherd chu an thlang chuak ta ani he German Shepherd thi an thle a nu chui kunga te misual kunga te le rui hlo le pok thei thil zon kunga te police officer te misual laka hum him tu thatak an lo ni ta ani tun hnu a ram hrang police ten an man then khat te hi German Shepherd Belgian Malinois Bloodhound Dutch Shepherd le Labrador Retriever te an ni tin tun hnaya an man tlang lon ber Belgian Malinois te hi an size ate deuh baka an zuan a zangin an tlan chak hle a visual zon konga an trafal hle bok police mai ni lo force lama po man na sat ber pol ani chuti rualin German Shepherd po chol tir mai lovin ram tam taka chon man ber alani zela police officer tenen tun ma atang to a inzom na thuk tak an lo nei pui to ani awangin an man tlang lon ber alani zel tho ani voin thleng hian khovel hun hranga police te man tamber alani zel bok German hian kumsang kha jakwa somni khan K9 dog tan hian training na school changtlung tak adina hei hi K9 dog school anga kalpui masaber ram an ningal bokani chutia Europe rama police ten tangkai takami sual beinan ui an mang thin ti thu chu kumsang kha jakwa kumtir lam khan US bank athleng ve thuaya
New York Police Commissioner chuan Inspector George R. Wakefield chu Belgium rama K9 dog training na hmuna an training dan te uluk taka zirchiang turin atir liam ngal thuaya. Wakefield thi Belgium a hun engam chen acham hnu in Belgian malinua panganen iwe ka akir le a heng awi hon te hi vulpung tur le training na thatak petura honani. Hemi kum ve khian US rama police ten K9 dog training chu an kalpui chho ve tanta a chuti rolin US lam hian an du angin hlotlin na an hunghal mai lo hei hi achan bulpui ber pakhat nia lang chu K9 dog unit an din lo wang ani pakhat ome Police Corporal Kevin Miller chuan K9 dog unit an mamo zia hriatin malatua atang chho zui ngala Atlantic Richfield Corporation ten tanpuina an pek mang chuan K9 unit an din ve thina turin ma ala na sa hle atopa zong abai fan na chuan ra tha ron chu in US Police how to lu te beng athleng ta hiala Police Corporal Kevin Miller thora awang chuan US chuan changklung takin K9 dog unit chu adin ta ani hemin hu atang hian US Police te hi kovela K9 dog mang tangkai berle mang tam berram ani zuita ani rikota alan dan chuan US Police te hian K9 dog te hi singa chuang an neya ngai ani lain tun hnaya ero engza chi nge K9 dog te hi an nei ti ero triat ani lo thung K9 dog te hian an hna an tlin hle a misual bai konga tele an pute ven him konga tha an tho hlok hle mithiam ten an zir chen na chuan ui te hi mihring ain an rim hriat na atha hle a an rim hriat na hi mihring ain nuai li chuang zetin atha jok ti an zir chiang ani sui war deuh ten an sui dan phei chuan K9 dog te training pek hi a hau tak hle a police training ain a hau tak zo ke an lo ti thin khoi fin ngai lo ui chi hrang zein ang lo tak tak an hrual chho ta thina an ro rumin an hau tak hle ang ti chu ngai ruat thiam thei ome tin K9 dog te hi an se ana hle a an se to te an thla mai ngai lo an pu ten an potson ani ngot lo chuan an hazum tak mangin an se ngot mai thin hei wang hen police ten misol an tele an man tur te laka apong apuin an chua mai ngai lova police te ta na hlau oma che thin tele hriam hrei ba ka silai keng te laka an chua chau thin an attack na tak mai chuan misol ro rum tak te po atuk dal fo thin ole khati zong kha ni le phot mai ro se